KTP hi tunah hian bial 200 chuang leh member branch 800 chuang a chiang tak chuan ka sawi ngam lo a, bial thar hi piang leh chiah mahni bawk khan chutiang chu kan ni a, bial leh branch dinhmun chu. Tichuan member pui ber khawm hi tum dinhmunah hian nuai khat 70,000 chuang vel hi kan awm mek a ni. Tichuan Central KTP hi Aizawl huam chhung bial atang chauh hian hruaitute kan inthlang thin a, bial 200 chuang mah ni ila Aizawl bial 29 atang hian kan inthlang thin a, tah chuan mi 25 palai ten rorel palai kan inthlang chhuak thin a ni. Tah chuan Leader leh GS te hi chu Synod kan SEC lam ten Leader hi Pastor zinga mi ruat a thlang thin a. Kan General Secretary kan tih hi chu Synod Office a thawk mek Coordinator te zing a mi an thlang ve leh an ruat ve leh thin thung a. Tichuan OB ah hi chuan Thalai KTP atang hi chuan Assistant Leader te, Assistant Secretary leh sum hawngtu kan tih Treasurer leh Finance Secretary te, chuan Christian Thalai Editor te leh Synod Choir Director te, Heng hi a thalai lampang chuan kan chang thin a, tin a OB leh khatiang a fangchel pawimawh kan tih te hi chu term hnih hmang atang hian kan inthlang tlangpui thin a, vawiina zaina ka rawn bawlpui lo kal te erawh hi chu term thar hian la awm thei dawn a, anni chu term thar lama kan hruaitu tur te an ni dawn a ni tih teng te kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin anni pahnih hi Programme Committee kan nei thin a, chunga kan ziaktu te chu an ni a. Nakinah conference kan thlen dawn hunah pawh a programme pumpuia buaipuitu turte an ni dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh bawk a ni. Tin, kha kan chairman ten an sawi a, kan thuhrintute pawhin an sawi tawh a, nakum maia khawmpui kan thlen tur hi kan thlen hnuhnun ber kha kum a hnih kum niin kan hre ber saw te ni lo chuan Saipawl khua hian kan hruaitu Saipawl khaw awmte kan hruaitute sawi dan chuan Sawi tualin KTP General Conference kan thlen apiang hian a ber nihna kan hauh ziah an lo nia. Chu chu engah nge kan tih chuan palai kal tam lamah hian a ni. Tin, Aizawl pawna neih hmasak ber pawh kha Saitual khuaah hian a lo ni tawh bawk a. Chuvang chuan nakum maia KTP General Conference kan thleng tura pawh hi a Central Committee mai bakah palai hmun hrang hrang te hi an phur tawh viau niin kan han hria a. Sawiah khan Zoram chhung mai ni lo Zoram pawn atang te pawhin palai te an lo kal ang a, tin foreign thleng te pawha min hringtu Kohhran Wales atang te leh kan thawhpui Taiwan lam atang te pawhin an lo kal dawn a ni. Chutiang chuan kan lo in ruahman vel a ni a. Tin, tun hnaia palai kal tamna ber nia chhinchhiah chu Serchhipa 2020 kuma kan neih kha a ni a. Tah khan Pathian ni zan khan inchhiar sel a ni tawh lo va, pandal a awm ai tam zawk a kha pualah kan awm avang khan Sili leh Sangha vel chu kan niin kan hria khan tia an chhiar thei chi chauh a ni chu pawh a sawi khan. Chu record-a chu Damte Pathian zara kan thleng te nih chuan Saitual hian kan khum hi a hruaitute pawh hian kan ring deuh fur mai a ni. Eng nge chuan kan tih chuan hei Saitual awmna hi a laili pan a rem em em mai a, chhim leh hmar chhak leh thlang atang hian pan hi awl a rem em em mai a, tin member lo kal tamna ber tur Aizawl atang phei chuan kawngpui te lo tha tawh bawk nen a riak lut a lama lo kal te pawh awm nual mahsela a riak lut hi tam tak kan awm hi kan beisei dan a ni. Tichuan kan sawi ang khan he kawngpui thleng tur hian hmun dangah pawh tih fo thin angin a Presbyterian hman tawp hi chuan a ti hleih theih lo a, riak lut te an tam thin em avang hian Zaina pawh hian kohhran hrang hrang tha laia rawh te an lo kal te hi thla an ti bawk hle mai tih te kha kan sawi duh bawk a nih chu. Tichuan hei kan hriat tur pawimawh nia. Tul nia kan hriat te kan tarlang mai dawn chauh kha nia zainah hian kan hruaitute kan han rawn khan eng nge sawi tura min beisei deuh kan han tih khan ah tul leh tha in tih ang kha ni mai han han ti a. Chuvang chu sawi tur chu tam tak awm mahse point thum lekin tawi te tein he khawmpui lian ber a thalai sing chuang fe lo kal khawm tur Puala ka inbuatsaihna tura kan hriat tur pawimawh nia kan rin te kan sawi dawn chauh mai ni a. Tin, zaina kan sawi bakah pawh hian a dawn hnaihah te pawh hei Central KTP hruaitute pawh kan lo la chho fo ang a, Pathian rem a tih nih chuan chung hunah te pawh chuan kan la inhrilh chho zel ang a, fel chho zel tur a ngai ila tha ang e. Tichuan hei kan inbuatsaihna tura kan hriat tur leh kan chhinchhiah tur nia pawimawh pakhatnaah chuan, A khawl chhuah te pawh hi kan ni thin a ni. Reception Sub-Committee hi kan hruaitu ten an din tawh niin kan hria a, member te an ruat tawhin kan hre chiah lo a, hei counter te pawh Saitual chhung mai piah lampangah thenawm veng Keifang lamah te pawh counter thum lai a awm tur thu mahni Organizing Committee te nen kan inawmna te pawn sawi khan a phur awmin an inpekna ropui kan lo ti khawp mai a. Chungah chuan kan thlen dan tlangpui chu ni nga ni hi palai thlen kim kan ti thin a ni, General Conference ah chuan. A hnua lo kal te chu awm mah sela, ni nga ni ang em em a buaipui ngai kha ni tawh dawn lo va. Tichuan hei kan traffic hotu ten advance counter khawi lai kan siam dawn kan hre lo va, chumi tang chuan an lo chhinchhiah thlap thlap ang a, palai tam tak kha an lo kal khawm dawn a ni, ni nga ni ah hian. Chumi ah chuan kan khualchhawn hotu ten ruahmanna an han siam ang a, counter hrang hrang a thlengtu tur te An lo ruahman dawn a ni. Chuvah chuan thalai te bakah hian Sunday School-a kan zirlai Senior Department te, Intermediate Sacrament tih ang rual te, mikhual lo thleng, palai lo thleng te, an mutbu, an bedding te leh khatiang pui tur khan counter tinah khan an lo awm khawm deuh chak chak thin a. Tichuan palai lo thleng te pawh an thlen inah te khan an va dah zat zat zel a ni. Hengah hian rin ai hian nia sawi lawk a har a, engzat nge lo riak lut dawn tih hi hriat a ni si lo va. Chuvang chuan reception a khual chhawn lama awm tur te tana hriat tur pawimawh em em nia kan hriat chu chawhma lam zing lama kan phur ang chiah khan zan lamah te zan rei thleng tak pawh a ni ang ni nga ni chhung na na kha chu palai lo thleng lo dawngsawng tura kan awm reng kha a pawimawh dawn a ni counter tinah. Chumi a nih lova palai lo kal te a anmahni bedding nge zawh chawp ngai ang chi an lo awm hlauh chuan a bul an ṭang fuh loh chuan conference kan thleng nuam thei dawn lo a ni. Saitual chu ka beisei nga ni lo an lo tih hlauh kha chuan nil chhung tan tak kha nil chhung teh meuh kha hrehawm ti tak nuam ti chiah lo deuh khan an awm dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan a bul ṭang ṭha te hi pawimawh em em a, chumi ti tur chuan a phuan chhawn. Reception lampang a duty tur te kan pawimawh a ni. Tin hei, kan tul dawn a, kan hah dawn a, a then phei chu pawh pawh huk tha hman mek loin kan buaiin kan tul dawn a ni. Chuvah chuan hei mihring hi kan hah deuh hian thinchhiat te hi awl em em mai a, awki vin hman palh te hi awl tak a ni. Chungah chuan kan palai lo thleng tur te awki vin deuh hlek kan lo dawng sawk pal hlauh a nih phei chuan Saitual kha a khaw lawk khan a ei hming kha ri vek tawh mai dawn nge tha lo zawng khan chungah chuan do theihna kan neih a pawimawh em em dawn a, chu chu a khaw chhuan lampang chang pawl ni ta sela a rei lo zawk nan a dawt leh kan sawi duh chu pandal chhunga a hral duty te kan pawimawh dawn. Hei, khawmpui kan dawng fo thin anga kohhran hrang hrang te pawhin chungah chuan a hran duty te hi chu a tlangpuiin a tha lai te hi kan ni zel a ni tawh. Chunga kan sawi duh chu hei palai zawng zawng chu a hrang a, marawh chu hmel nui deuh sang chu a lo dawnsawm te maw a a hni lang vek khawp a lo nuih kha chu ngai kher lo vang a, awm tawk a nuih dan leh lo dawnsawm dan chu kan thiam ang. Thangah khan lo nuih mai piah lampangah a then khan an lo nuih hlanin khawmpui chi bai hle te lo ti ula. Khatiang tawngkam in lo nei zeuh ah khan palai tam tak chu an lawm em em mai dawn a ni. Maw tlangval lo duty te khan nula te kha chi bai han buk ula, chutiang zelin a nula duty te khan tlangval palai lo kal te a pa pawh ni tawh mahse a pawi lo bawk e, lo chhawn thei ulang chuan in mark a sang viau tih kha kan sawi duh a ni. Tin, thutna kawhhmuh chungchangah hian in ti thu viau ru a hrilh tur vek a. A chhan chu nakinah chu khi pandal khi singkhat sanga leng vel a ni tho a. Inrini zan atang phei chuan kan leng dawn lo turu lutuk a, pandal chu a ni. Inkhawm thutna tha chan loh hlau reng rengin palai te an lo kal khawm leh tuk tuk dawn a ni. Tah chuan in ti thu pawl awm tlat ula hauh lawk ang kha lo rem ti tak lo ula a fu kher ka ring. A then hian Central KTP ruahman vek hi maw ti thin a, mahse chu organising kut vek hi a lo ni zawk thin si a. Chutah tak chuan a hran lama kan convener te, in charge a engah te in ti thu lui ula, a kal hmasa sa thut ti mai ula, in hauh lawk thian te awm lo leh a lo hauh lawk ang kha chu in ti thu lui ula lo rem ti lo ro. Aw, chutiang chuan inkhawmpui tum tak kan hman theih a beisei lo. Tin, kan sawi duh leh bawk a chu, Usher duty ah khan zaipawl hi stage, pandal stage a sir tawn tawn ah zaipawl zai tur te kan thut tir thin a. Chungah te pawh chuan an conductor emaw, an zaipawl member te pawh tha deuhin zai ru aw te lo ti zeuh ta ula, hei tikhan nuam khan ti em em mai dawn a ni. Tawngkam tha kha i ui lo ang u tihna a nih chu. Tichuan stage a duty tur hi an ngaih pawimawh thin a ni. A chhan chu Central KTP hruaitute Synod Choir bakah kan Synod puipa te chuan sawi ang khan kan khawn tha ti mai ta ila, foreign atanga lo kal te awmna thin, kan thuttirna thin a nih vang khan Chungah te pawh chuan awze tawng ti mai ta ila sap tawng pawh a lo chhawn thei ang chi te, tin kum lamah pawh naupang lutuk lo tawn hriatna ang chi kha duty thei hram sela a duh thusam a ni. A chhan chu engemaw hmanhmawh thlak leh tul awm hian tawn hriat lo ngah tawhna na na te chuan thil khan ti zung zung thin a, chungah te pawh chuan inthiam sa vek a nih tho ka ring. Amah chu kan sawi nuam ve leh hrim hrim a nih chu stage a duty tur bik kha chu tawn hriatna ni thei hram sela duh thusam a ni. Tin a tawp ber a kan sawi duh chu hei. Thlarau lama hlawk kan tum a, chumi tur chuan tisa lamah pawh kan buar a ngai. Chutiang tur chuan refreshment lampang kan hotute ruahmanna an neih vek tawh kan ring a tunah hian. Tichuan duty tur pawn tha lai bawk te kan mamawh leh dawn. Chung hunah chuan hei mi hi ka inang tawh lo khawp mai a, thingpui an lo sem te, chhang an lo sem te tuihnai tak tak ni mahsela, Hei kut fai vak lo a, an lo seng palh hlauh chuan an rilṭam kha pho vuk mai dawn ni. A in ka inang lo ka tih loh kha mihring. Chutiang chi chuan thingpui kha in chak mai mai awm mah sela samzai emaw thil a lo tlak palh hlauh chuan in lo ah khan an tlak dawn a ni. Chuvang chuan khangah pawh khan refreshment a duty tur Kan in detail te, apron te kan hak theih chuan kutkawr te, kan buna lukhum te, disposable te tam tak awm tawh tun angah chuan an ruahman vek tho kan ring a, baba chu lo ni lo tawlh takin khangah khan a thianghlim thei ang ber i keimahni tawkah a changkang a tha ngai kher lo, a thianghlim a felfai sai a tawk chiah chutianga kan inthuam chu a pawimawh. Tin, refreshment hi han sem lai hian chet sual palh te awl em em mai a ni a. Chungah te pawh chuan kan thian te, kan duty pui te an lo che sual palh hlauh a nih pawhin inpui vat ila thin a na. A chhan chu mipui tam tak an awm tawh thin sia zahthlak kha an ti ve a ni. Naupang te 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 kha an ni ve thin si duty kha. Khangah khan tlem a an chang deuh leh an hriat ngah tawh te khan pui vat na chang kha an hriat thin a pawimawh dawn a ni tih te kha kan sawi deuh a nih chu. Tichuan an sawi ang khan. A ruahmanna tam zawk hi chu Central KTP in kan nei thin ngei mai. Zaihruai te, tin ka tiang zai pawh zaitu zawng zawng pawh hei kan program secretary nen an duang vek a, tin sound te pawh tiang khan a tam zawk hi chu ruahmanna Central KTP tang nei mah ila a hlawhtlinna leh a hlutna tur chu a thlengtu tur kutah hian a innghat dawn a ni. A tira kan sawi angin palai lo thlen ni atang te, usher duty te chuan refreshment kan sem huna kan duty dan turah te pawh kan hmutu ten Chu leh tha chu sawi teuh tawh kan ring. Chung baka an la sawi lem lo, zaina kan sawi thar a nih pawh khan lo chhinchhiah hram hram ta ula. Tin a dawnah pawh engemaw harsatna kan nei nih pawhin central hruaitute chu hian pawh theih vek kan ni dawn a, khami chhung na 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 kha chu theih tawk hi chhuah ila. Sawi khan chumi theih tawk kan chhuah tur erawh chuan inpumkhat a ngai. Cycle leh cycle chhim veng join mi lah khan inpumkhatna tih hmangin Pathian i zanah khan ka sawi teuh tawh mai a, ka inchhak ta zo tawh lo te ka thiante bulah phei chuan Amaherawh chu kan tang tlang si a, a hlawhtling lo hi kan hlau si a, chuvang chuan ka inpumkhat phawt chuan a hlawhtling em em ang. SAY ka nih vangin emaw, TKP ka nih vangin emaw, PYD ka nih vangin emaw tih lampang kha ni lo sela, KTP ah phei chuan hei kan inkaihhruaina ah member atan hian tu pawh A inziah loh vek theih a ni. Chu chu ka inkaihhruaina kha an awm a. Lunglei lama TKP member tam tak te pawh Aizawl lama an lo phei chuan KTP ah te khan an inkhawm mai a. E khatiang kha kan nih tho avangin KTP ah hi chuan tu pawh hi kan leng vek a. Inthlahrung miah loin i tang tlang ila, inpumkhat takin he khawmpui hi kan thlen phawt chuan.